ole sapa tuna kan om tan don ta he hi na sina ka sen khang ke je khat vel bor kan leya ti chuan a chhunga hemi a ko chhunga hno tur hi eng engemaw mani du du a hno thei ani purun sen hei purun sen purun var tomato dania khatiang khan engkim in duang ang kha ta hian in thun to ngei don ni ti chuan kei chuan hei man ro kan hi ang te kan phor chhuwa ka in du du apum chunga in hno theya tomato purun sen le lemon hi hemi atak sapum pui chul chuan tur hi ni ta a ti chuan kan na sei zel don ani chuan hetam hi so thing le purun var chopol ready made kha ania ti chuan ziklum kau hi apoimo em ta ni ziklum kau hi entin nge ti dan tur nakina kan sei zel don ani chuan ilo zir ho zelila